corporate building lian le moi tak alo langa building pona chuan garden lo om chewa chuti lai chuan car pakhat alo thlenga nula le tlangwal an lo chhuaka nula chu linzi tong ni in hongfu group chairman fanu ani tlangwal hi jo ni in a bodyguard ani a building chhunga chuan meeting turin lu antuma guard ti chuan a bodyguard jo chu lu ve an phallowa jo chuan lini chu a thia or tira har satna ato vele thri chu met turin ashila lin chu meeting hola chuan aluta a pasal hual chi san chu an lo man beta lini chu company nei tu transfer document aming sign turin an nora lini chu amita delawangin buman tu mani anin biak na atang chuan lini pa chu aboral thutti alanga lin chuan an thil du chu a hnola a sign du lowa a thina rim hle boka ma se a fingerprint chu nemlui tiran tuma chu vele lin chuan a thi chu a meta jo chuan boina atok ti shethiamin building a chuan lu tumin gatte chu a bei ngala lin chuan a sign ma in ala chuak mana jowa umdan chuan apa thi nia thil thleng te chu a hriat chhuat tira jo an apa avawlai te chu a hre chuaka jo chu apa thina a in nam hnoi ngei a ringta a ni khoshilowin atluk pha ani lin chu aruma chuan amu alo har vele jo chu amamo to lo thu ashila jo chuan apa in atana aroi ani thu apa nena anin biakna record angai thak tira lin chuan apa thi zana mi kha ani nge ni lo fianan jo chu akor phel turin ashila anur lui awangin jo chuan akor chu a phela lin chuan a taksa chu a khoya chemte a zaina ser chu a khoi fu a apa thattu ani chu a ring zwal sawa jo chuan akut chu la in a taksa a ser dang te po chu a khoi tira bodyguard tan chuan ser nei chu thilpa ngai ve reng ani ti ashila chuti lai chuan chi san le lin thian no UA te an lo langa chi san chu board member te chuan kutan thak ve boka UA chuan a hiam te enkol sak alo tuma chuti lai chuan lin chu an bula alo kala chi san a hna chuan jo arin hlel thu ashila police ko sak turin angena chi san chuan lo tong thlamwanin apa thi ni khan atluk na a alu ata wanga amit del thu le apa ruma po tuma khamini khan anom lo thu alo shila ti chuan adam doi aya muhadam turin ashila lin chuan apa study room surveillance camera a omti a hre chuak thuta apa ruma chuan akal ngala chuti lai chuan zo pon apa ruma chuan document poimo alo zong mek boka lin chu lekhabu in atlak don wangin zo chuan alo lamana chu vele lin chuan zo a omve ti ashia a apa ruma alo omawang chuan zo chu arin hlelna azwala an thom an hriata wangin UA le chi san te po ruma chuan an lut ve ngala thilom zia an zota ma se lin chuan a pasal hual chu surveillance camera lak sak turin angena chi san chuan mak ati in lak chu atum mai lowa zo chuan camera chu alo la a lin chu ape a akal main UA chuan camera a thil om te chu ena a thil mu te shil turin angena UA omdan chu zo chuan a ring hlel dewa video chu an en nu chuan UA chuan lin chu apa chau alan thule midang tu ma video a chuan an om ve lo ti ashila chuti lai chuan chi san chuan lin chu surveillance camera dang a omem ti azota lin chuan a om lo thu in a lo changa ti chuan chi san chuan muha dam turin ashila zana chuan UA chuan chi san chu surveillance video chu ape a antana poi thei tur video langte chu a delete fekti ashil tel boka chi sanan video record chungchanga aring tok lo chu a she thiam lo hle ani zo chu anin lama a ho a zo tak tak zok chu che son thei lawin a phuar bet alo nia lin bodyguard chu zo ni lawin chin moyao chin group chairman fapa ani a linipa lingua fule chin moyao pa te chu an thok don china ma se an tho dun na chuan ra chwa chalo tak nein chin moyao pa chu accident in shi om takin athi ani chuwang chuan apa thina a mo phur tu le athi chan jon chwa adu awangin a u nau pa ming a manga lin naya chuan a om theinan bodyguard a chuan a chan pha ani atuk zing ania
iwei chuan lin chu eitur asiam saka bol satak chu a thlau don lain zo chuan alo dong mana chumi hnu chuan lin chuan an ina om reng thin piwang mai chu thil zot fia tur mu adu awangin zo nen chuan an kala piwang mai in an wathlen chuan moyau chuan thil dik lawa omin asia a lin chu pon lama lo om ri turin ashila apon le chunga chuan miswalan lo oma moyau chu awa chuaka lin chu alo om to lowa achi pe ka mu chuan adin hmuna der thong ti sia in azong hala van nei thak takin chung miswal ho laka tang chuan a chan him man lawani an kal don lai chuan moyau chu an lo beile a lin chuan moyau thi sen chuak a khoi fu chuan a tu topa chu mi hnu chuan rang takin a hruai ho a chuti lai chuan chi san chuan iwei chu lin pon a chhuatir wang chuan alo hawa achunga thil thalawa thlengani chuan an thil tumte a hlotlin theilo tur thu ashila iwei chuan arwa manna te asoya alan dan chuan piwang mai ina lin le jote lo soi chatu te po an ro manna vekani ti alangani atuka chuan moyau chu thutna chuan alo muwa zo chu lo kalin moyau chu kumhni kalta a lin a chan wanga liam na tak ator thu chu asoi chhuaka tuna lin na ven na lama liam atuar le a chu wang chuan bodyguard atanga bang turin adu ani ma se moyau chuan a ban lo tur thu shilin chulai hmun atanga chuak tur le athil ti laya chuan lo in rol to lo turin ashila chumi hnu chuan moyau chuan lin chu ama athil ei azirtira lin chuan a ei tur te chu adap fu thiam ve ngala linin ma ason ti a hmu in moyau chu a hlim ru veng venga ma se abul hnaya omte laka phim khur le zwal turin moyau chuan ashila chuti lai chuan chi san chu lini par wang phum na boy pui tu tur te nen an local ti anin enkol tunu chuan aron shila lin chuan a hmu theilo awangin moyau chuan west mountain mun moile tuipui lang thei bok chu alo rota lin chuan moyau thuron chu alo pom ngala lin chuan apa thalak chu khoin rilruna takin apa chu asuna moyau chuan lin chu tofu soup alo ken saka a taksa ti chaknan in turin ashila moyau chuan apa boral ator dan te chu ashila lin chuan hriat bel du ma se moyau chuan asoi zom du to lowa lin chuan apa thattu zon chwa atum thu asoya chu vele moyau chuan ama chu aring hlel to lowani aringa azota ma se lin chuan chiang takin achang thei bik lo atuka chuan anin enkol tunu chuan lin chu flash drive alo pe a mi tu emo in ada ti ashila lin chuan thil soitel aneyam ti azota anin enkol tu chuan zo hi jo ani lo ti che asoi thu ashila lin chu iwe hena kalin flash drive athil omte chu a entira iwe chuan a bodyguard chanchin ani thu le a bodyguard chu jo ni lowin chin moyau ani thu ashila chu faila chuan a san zong a ri zong le educational background te alanga ma se athala ka omtel lowa adul sir lama sirra omti alang telani chu mitlaya chuan lin chuan chin moyau chu alo nga ka alo thlen vele lin chuan zu in pui turin alo soma moyau chu achat thladera lin chuan chin moya ri lai chu man changkaya adul sira sira omemti finfia atum lai takin moyau chu alo hara lin chuan apa thina a in nam noi le noi lo hria chian atuma moyau chuan zo ani lo thu chu ashila ma se apa thina engma in nam noina anei lo ti ashil bok moyau chuan lin chu adu huna a bodyguard atangin aban theiti ashila chuti rual chuan abul hnaya omte chu aring zo tak tak emti azot boka chu vele lin chuan tu a soina nge azota ma se moyau chuan engma soi chhun zom lowin lin chu akal sana ina awahoa zo chu ani na dik tak a pholan sakawangin a hawa zo chu moyau pa in afa anga a enkol seilen ani a an pahni chuan unau angin an omani chu wang chuan zo chuan moyau chu angai tu awangin ani na a pholan saka linin a bodyguard atanga aban theinan ati ani ma se moyau chuan lo in rol lo tur shilin number pakhat chui chian tur apezok daya atuka chuan moyau chuan lin chu piwang ma hmuturin ashwaya piwang ma I chuan lin hena chuan
apa boral ni khan a study room a chi san le UA te anom ve ti ashila chu thu a sha chuan lin chu a bar khai le a pasal hual le UA te chuan surveillance camera chung changa dot an shil ti a hre thiam ngal apa room a tu ma an om ve lowa an soi chu dot vek alo nia chu mi hnu chuan in lama an ho a lin chuan moyaw chu ngai dam adila chu mi hnu chuan moyaw chu a in thlak vela lin chu aruma chuan avakala zuwa indu ti ashila moyaw chuan a in puidu lo awangin lin chuan ama chawin zo chu a ina a thian nu UA in abum chu aril ru ana ema moyaw chuan a pasal hual chu rin hlelna anei velo ami ti in azota lin chuan chi sanan a hmangai thu le abum ngai lo thu ashila chu baka ama channan anun hial po chan a huama car accident na hmuna a chan thu le a hnunga ser anei pha ti ashila chu vele moyaw chuan khati laia chan tu chekha chi san ani ti ichiang tak takamo atia a chan chu car accident a lin chan tu chu moyaw chuan ama ngei ani ti a hre chiang hle a hnunga ser anei pha bokani lin chuan ama chan ani ti a hriat lo awang chuan alung oi lo hmel hle ma se engma soilo chuti lai chuan zo chuan moyaw number 3 tir chu property certificate number ani ti a hriat vele moyaw chu a shil ngala moyaw chuan an company tlak chiat na a mo phur tu chu linipa ti an ni ti a hre thiam ngalani chi san le UA te chu zana chuan an muduna lin chu UA room a chuan surveillance camera chung chang zot le turin avakala ma se UA chuan a pai bo to thu in alo changa chu thu a hriat vele lin chuan UA in dot a shilti a hre chiang le zwala lin chuan UA chu thuizui adu awangin moyaw chuan a chan puya jo hne na a hruaya chi san chuan lin chu moyaw nen an chuak dun ti a hriat chuan a ngai a thalo hle lin chu biak atum char chara ma se a betlang theilowa lin chu a ho vele chi san chuan pon chuak to lo turin alo shil ngala moyaw chu ring lutuk lo turin a shil boka ma se lin chuan chi san hnena chuan adu apiang chu ati thei thu a shila lina kal hnu chuan chi san chuan moyaw chu a kowa chin group chairman fapa ani ti a hriat thu a soya ti chuan chi san chuan enge athil tum engwanga lin bodyguard ni nge ani azota moyaw chuan ama ang thowa lin chung ko poisa wang ti ani thu a soya ma se mi in ngai tlom takani awangin chi sana sumdon achanga za ason chau chu adu thu ashila ma se moyaw chuan chi san le UA te chu lin tina zonga khosalo turin avauloka antiluyani chuan chetlak a shelo thu a shilbok atu ka chuan lin gua fu lo yar chuan moyaw chu a hmu a lin gua fu chuan an company share za asom nga pakhat chu moyaw hmingin ada a chan chu lin company wangin moyaw pa company chu atu chia a lin gua fu chuan a in thiam lo awangin an company share chu a peta ani chu mi hnu chuan moyaw chu jo muturin a ho a lin gua fu chuan diklo takin chin group chunga chuan a che ani ti an hre chiang ta a chu thil chuan lin chung kwa chu atluk chhia tir vek thei ani ma se moyaw chuan legal action lak chu arem tilawa a chan chu lin chu a ngong na sat don awangin a tuar chuak zoin a ring lo ani ti chuan zo chu lo boy pui to lo tur le engkim akuda da turin angena chu mi hnu chuan moyaw chu lini ruma chuan avakala lin chuan arima tangin moyaw ani ti alo sha a lom awang chuan hlim takin alo bia lin chu moyaw zuna a wai chan to ani atu ka chuan lin chuan zo hne na tangin phone call adonga UA chanchin a chui tir chu engkim a chui zo to thu ashila a omna a muturin a hria tira chuti lai chuan moyaw chu anu dam lo tlo in akalawangin lin chuan moyaw shil lowin zo muturin ama in akala chu mi hnu chuan zo chuan lin chu parking lota a hruaya miswal pahni te chu lin ti hlau rimut turin le ama chu tinalo turin a ruaya a chan chu lin hian a u nau pa moyaw chu a bodyguard changa a ban theinan atiani ma se zo chuan chong miswal pahni te chu UA in poisa pek belin lin chu choi sak tir atumti a hre si lo
zo akal nu chuan misual pahnih te chuan lin chu an hnaya an soi sa zuya chu mi nu chuan moyau chu alo ho a lin omna azota zo chuan parking lota a omti a shil vele man mo takin chulai mun chu apan ngala avathlin vele chuan chung misual pahnih te chu soi sa ngalin lin soi sa tura tir tu chu tunge ani azota misual te chuan meiche pakhat diamond tree or ani ti an soi vele lin chuan an misoi chu a thian nu yuwe ani ti a she thei ngalani chu mi nu chuan zo chuan yuwe chu alo mana akor chu shemnan hli sak turin thu apea ma se moyau chuan chu tiang ati chu tha ati lowa chumi aya a phone chu avom chiat saka kal ngal thuai turin a shil boka zo chuan moyau che dan chu mak ati hle a lin chuan apa wangin moyau pa athi ani ti a hriat huna engtin nge a omang atia moyau chuan engtika ma a she tur ani lo ti in zo chu a changa chu mi hnu chuan iwe chuan thil thleng te chu chi shan a shila chi san chuan phim khur zwal turin alo shila chu mi hnuwa lin chu iwe hne akala thil thleng te chu azot fi a alaka thil thupa neyem ti te azota iwe chuan a thil soi te chu a she thiam lo dera lin chuan ama soi sa tu ten an mani tir tu in cheina an soi dan le diamond tree om dan an soi te chu a soi chuak veka chu thu a hriat vele iwe chu amang ang hlea chan mai dan tur po a shelo chuti lai tak chuan chi san chu alo kala lin chu aron shwaya chi san chuan ama le moyau in biak na voice record chu angai thak tira moyau o a hriat chuan a ril ru ati buain tu berin nge thudik soya tu soi nge arin ta kang ti chu lin chuan a she thiam lawani a in bua lai chuan a ngai tuana a moyau le chi san te thu soi hlir chu a oma van doi thak takin a in bual zo a chuak tur chu a tol thu pala alu chu atau boka moyau chuan a thom chu alo shia a bathroom a chuan alu ngal vata lin bathroom chhuat laia alo mureng a mu chuan apoma akhuma chuan amutira lin chu alo hara moyau chu voice record chung chang kha alo zot ngala moyau chuan apa thi na atel lo thu a shil le a lin chuan do ta shil awang te chuan moyau chu a ina changin a chhuat tira alu a tau na chu anata wang chuan amu ha dama ami talo men chuan abul velami chu a mu thei ta a ruma changa a chhuwa vele iwe ruma changa thom lo chuak chu a hria a iwe ruma chuan avaluta a pasal hual chi san le a thian no iwe te chu an lo mudun lai awa mu a